Kan tih hma hian tawi thu tawi thu hruai tawi te kan nei lawk ang a, hei tukinah Branch yma in Vaivakawn Branch yma in hnatlang kan han ko va, kum dang ai pawn kan kal tha niin a lang a, kan inchhiar a zat chiah inchhiar hlei thei ni lova member engemaw zatin min hawsan leh tawh a, tukinah hnatlang hi mi zanga bawr vel kan ni angah kan inngai a, a lawmawm khawp mai a, tin tukinah kan hnatlang Thingpui senso atan hian kan Minister zawng tak Pu Jeju Hruaman cheng sangkhat min rawn branch yma a rawn pe a, lawmthu kan sawi nghal ni sela a tha ang e. Tichuan hemi tuna function kan nei tura hi hun tawi te kan hmang dawn a, minute 10 a pel dawn lova. Hemi kan hman zawh hian refreshment kan buatsaih te hei helai hmunah hian kan member ten kan intlang tura kan ngai a tumah in hawsan lovin a tih laia kha kan han inngen hmasa bawk a ni. Chuan kan hun kan hmang nghal mai anga hei kan ruahman danin a kan pa a tukina Pu Thangchhingpuia lungphun Bik amah ama puala kan hun hnuhnung kan hman turah hian hun ser ang zawng emaw eng emaw han tih hluaia kha remchang lovin kan hria a, chuvang chuan keimah in tiang hian hun tawi te ka hmang mai dawn a ni a, a chanchin tlangpui te leh hemi kan an chhungkaw lung kan lo phun dan te kan sawi anga chumi bakah chuan tawngtaina hun ka hmang anga helai kan huna chu kan ti tawp mai dawn a ni. Chuan he lungphun bika kan function chu tian kan tan chho ni ta sela, Pu Thangchhingpuia hi ih a thih ni hi kum 2004 March ni 14 kum 2004 a ni a, ih an chhungkua hi chhungkaw baihvai tak mai an ni a, a laina hna em em pawh nei lo an ni a. Tin, an nu Pis Suak Chhingpui lung hi ni 15 thlaruk 2006 yma Day ah khan Branch yma in kan lo phun tawh bawk a. Tin, an fapa Lalpiangliana helai chhak maiah khian a ni a, lung hi 85 leh 1985 June ni 11 khan phun a lo ni tawh bawk a, hei hi kan hruaitu hlui te Ten an sawi danin yma na kan phun sak tho a lo ni a, tiang chuan an chhungkua hi an lungphuna hi branch yma in hetiang hian kan han tih sak a ni a, chhungku vai vai leh laina hnai nei em em lo an nih vangin an tana kan tih theih tawk tiin yma hetiang hian kan han tuam hlawm a ni. Pu Siap, Pu Suak Ching, Pu Thangchhingpuia hi kan sawi sual palh a, Pu Thangchhingpuia hi kan hre pha tawh lovang a, a thihna pawh hun rei deuh hlek a ni tawh a, a chanchin hi han sawi tur tam tak a awm lem lo va, amaherawhchu tukina kan sawi rik duh pakhat chu a dam loh hma khan Vaivakawn Square vela khi nitin a phiat fai thin a ni tih laiah kha he tukina member lo kalkhawm te hian kan hriat atan han puan han sawi chhuah thain ka hria a. Tin, an chhungkua hi kan sawi tak ang khan chhungkaw khawsak harsa tak an nih vangin an nu dam lai pawhin Branch yma ten kan thei ang angin kan lo tuam hlawm thin a. Tin, amah Pu Thangchhingpuia pawh hi an nuina boral san hnu hian amahin in luahin a awm a, khimi Khawtini building bulah khian Pu Ke Rosawmliana in hnuaiah khian a awm thin a, luah man chawi lovin Pu Ke Rosawmliana hian hun rei tak chhung in a luah tir a, tin a dam mawh Hritlan a tawh hnu, a dam lo hnuah te Branch yma in enkawlin thei ang angin tanpuina te kan pe thin a, chumi a dam loh eng emaw a taksa han enkawl a ngaih changin Doctor Rensiama Challiani Drug Store a mi Pu Rema hian a enkawl thin a, Branch yma hruaitutena nawmawh hun apiangah an han kovin a inah kal chilin engmah pawisa pawh la lovin i enkawl thin a ni tih laia kha kan han sawi lang tel duh bawk a. He Pu Thangchhingpuia hi pa ropui tak a ni hran lo va, chutiang bawk chuan tukinah yma hian Branch yma hian amah puala kan tih theih hnuhnung lungphun kan tih ah hian thil ropui tak kan ti a ni hran lo va. Yma hi chanhai riangvai te hnemtu leh tanpui ngai te tanpuitu kan nih vangin tukinah hian kan tih theih tawk kan ti a ni mai a. Kan thil tih hi a ropui em em a ni hran lo va, tin he kan thil tih hi Bible Conference yma hming mawina tur emaw kan hming thatna tur atana ti kan ni lo va, yma tanpui ngaite tanpuitu kan nih avangin kan tih theih ang tawk. Pu Thangchhingpuia lungphuna hi tukinah hian kan tung a ni tih laia kha kan sawi duh a ni. Amaherawhchu thil pakhat kan zeh leh lawk duh chu tukina kan thil tih he lungphun kan tih atang hian member te hian yma nihna dik tak mai chhawmdawl ngaite chhawmdawla lusun riangvai leh chanhai te hnemtu kan nihna hi a thar a kan hriat leh ka duh a, chu chu kan sawi ri tel duh bawk a ni. Tukin a kan thil tih atang hian a tharin tan i la thar ang u tih kha kan han inchah duh bawk a ni e. Kha te mai a kha kan sawi duh chu a ni a, tawngtaina ka hman hmain Aw a thlan lung chungchangah hian kan senso tlangpui kan sawi leh lawk ang ka lo sawi hmaih palh a, tih hemi a lung leh hemi a thlan rem velah hian aw cheng sanga tling lo hret vel branch yma hian kan seng a ni tih laia kha kan inhriat tir leh bawk ni sela a hlawm e. Tira kan sawi tak ang khan a hran pah a thlan lung a hi a hawnna ang zawng emaw khatiang a han tih kha rem lem lo va, tian a lungphunna hun leh Pu Thangchhingpuia hun hnuhnung hi hetiang hian branch yma hian kan hmang a ni. A tawp berah chuan Bible chang pakhat kan ti leh duh a, Mathaia bung 25 chang 40 ah khan heng ka unaute ber zinga pakhat chunga in tih chu ka chunga tiin ni tiin Lal Isua thusawi kha kan ti ri lawk duh bawk a ni e. Chuan tawngtaina ka hmang anga kan hun hi chu kan ti tawp mai dawn nia, Pathian hma kunin i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu i kaihhruaina, i awmpuina te kan dawng zel a, hei tukinah pawh Vaivakawn Branch yma ina ruahman lawkna kan lo neih te hlawhtlinna nangin min hmuh tir a, helaiah Thlanmual hmunah Thlanmual tihfaina tlang te kan nei a, tin chu bakah chuan Pu Thangchhingpu Pu Thangchhingpuia lung Branch yma ina kan phun. Pu Thangchhingpui tana yma kan tih theih hnuhnung hun tawi te kan rawn hmang a ni. Heng kan ruahmanna kan lo tih hi mahnina remruatna kan lo neih zawng zawng a taka a hlawhtlinna min hmuh tir avang hian lawmthu kan rawn chhui che a ni. Lalpa yma te hi chanhai riangvai te hnemtu, tanpui ngai te tanpuitu kan ni angin kan hma lam hun lo kal zelah pawh yma member ten Hetiang kawngah hian hma thar leh rilru thar kan put theihna turin tukinah hian nangin min tanpui la kan duh a. Tanpui ngaite tanpui zel thei turin yma te nangin min ti chak zel ang che. Kan tihsual te tam tak a awm a ni tih erawh chu kan hria a, chungte nangin min ngaidam nawn leh la. Heng hi Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e.